Awle, vawiinah chuanin zirlai 18na bawng hnute no khat tih kan zir dawn a ni maw? B-O-N bawng H-N-U-T-E hnute bawng hnute N-O no K-H-A-T khat bawng hnute no khat tih kha a ni maw? Bawng hnute chu kan hre vek ta rawh sawifiah ngai lovin a sap tawng chuan English chuan milk kan ti a, bawng chu cow, C-O-W cow a ni a. A hnute chu MILK milk, cow milk, bawng hnute kha mi no khat tih chungchang atang khan vawiin a zirlai kan zir dawn a ni haw. Tichuan kan zirlai te thui deuh vangin spelling in kan sawi hman leh dawn lova, kan zirlai bu mi ka rawn chhiar anga uluk deuhin lo ngaithla anga tichuan a bu ah khan in lo chhiar ve bawk dawn a ni aw. Tichuan ka chhiar tan ang zirlai sawmpariatna bawng hnute no khat tih chu. Hmanlai hian mipa naupang rethei tak fela hi a awm a, sikul kal a chak em em a, sikul a kal theih nan mi inah thil zuarin a kal kual thin a, chu chuan lehkhabu a lei thin a ni. Umm, Fela, naupang fel tak mai Fela kan hmu a. A khawngaihthlak tiraw kha, sikul kal a chak si a lehkha zir te kha duh ve si a, amaherawhchu an rethei avang khan lehkhabu leina tur te nei lova, chumi avang chuanin sikul a kal dawn chuan lehkhabu te lo ngaih thin avang khanin mi inah te kal kualin thil te zuar a, chumi chuanin lehkhabu te kha a lei thin a nih chu maw sikul a kal theih nan khan a fel in ti em tiraw, fel tiraw khawngaihthlak bawk si a, kan chhiar chhunzawm leh ang. Nikhat chu chutia thil zuara a kal vel lai chuan a ril a tram ta a, pawisa lah chu nei tlem bawk si a, Engtin nge ka ti ang aw, eitur leina daih pawh ka nei si lo va, a ti a. Nakinah chuan in pakhat hi a va thleng a, eitur dil a tum ta a. Kawngkhar chu a han kik a, hmeichhe naupang hmel tha deuh mai hian a rawn a rawn hawng a, Fela chu zak hle mai a, eitur pawh dil ngam ta lo chuan tui in tur a dil ta zawk a. Umm. Tlaiah khan kan hmu ta rawh. Tikhanin mi ina thil zuara kal kual lai khan a ril a lo ṭam ta a, thil leina tur pawisa a neih bawk si, a neih tlem bawk si avang khanin mi ina kal a ei tur dil kha tum ta tawp mai a ni. Chuan chutia ei mi ina kal a ei tur dil tum lai chuanin in pakhat a va thlen khan hmeichhe naupang fel tak mai leh hmelṭha deuh mai kha a va hmu a, tichuan amah pawh kha zak em em a, chuan Ei tur pawh dil ngam loh khan tui in tur a dil ta zawk a ni chu maw, tui in kha dil ta ringawt mai a ni. Umm kan chhiar chhunzawm ang. Hmeichhe naupang chuan Fela a hmuh chuan a ril a ṭam a ni tih a hre thei a, tichuan tui aiah bawng hnute in tur no lian tak khat hi a pe a. Fela chuan mak a ti a, a ril a ṭam em avangin a hnar phal bawk si lo va, muangchangin bawng hnute chu a in ta a. Fela chuan, Engzah man nge? a ti a. Hmeichhe naupang chuan, A man pek a ngai hleinem, ka nu leh pa ten min mi khawngaih thin turin min ti a ni. Umm, tlai kha, ka nu leh pa ten mi khawngaih thin turin min ti a ni, a ti a. Fela chu a lawm em em a, hmeichhe naupangin a khawngaihna ang chu midang hnenah pawh tih ve tum ta tlat a. Umm, tikhanin. Ah, hmeichhe naupang khan in fel a hmuh khan a ril ṭam a ni tih kha a lo hrethiam nghal mai nih chu maw? Naupang fel, smart maw, fing tak a ni tihna a ni tiraw? Tichuan khami an hmuh a fel a hmuh khanin ah tui pe ta lo khanin bawng hnute no lian tak khat kha in tur kha pe ta a ni maw? Tichuan fela kha a lawm em em a, engzat man nge tia man pek kha a tum a, mahse kha hmeichhe naupang khanin A man min pek a ngai hleinem, ka nu leh pa ten mi khawngaih turin min ti a ni maw, mi te khawngaih thin turin min ti a ni a ti a. Tichuan Fela chu lawm em em a, hmeichhe naupangin a chunga thatna chhuah ang kha mi chungah pawh maw tanpui ngai te tanpui te khatianga mi chunga thatna chhuah te kha Fela khan a tum ve ta tlat a ni maw. Tichuanin kan chhiar chhunzawm leh ang. Kum tam tak a lo ral hnu chuan hmeichhe naupang pawh khan nula hmel tha deuh a lo ni ta a, natna khirh tak tuarin damdawiinah te in entir thin a. Mahse, doctor te chuan a natna chuan hmu chhuak thei reng reng lo mai a, damdawiin lian zawkah te an kal tir a, mahse a natna chuan hmu chhuak thei chuang lo va, a beidawng thei em em a. Umm, tikhanin hun kum te kha lo ral zel a, nachina hmeichhe naupang pawh kha lo nula ta maw, nula hmeltha deuh nia mahse vanduai thlak takin natna khirh deuh mai kha a nei a, maw natna khirh tak mai kha a nei vang khanin a in entir thin a damdawiin hrang hrangah tichuanin doctor te pawh khanin an enkawl dam mai thei lo a ni maw, chuvang chuan a beidawng em em a rilru te pawh kha a down maw beidawng chu Umm, sap tawng chuan down kan tih ang chi ang te pawh kha a ni ang chu maw tikhan a bei kha dawng em em thin a ni. Kan chhiar chhunzawm leh ang. Chutih lai chuan Fela pawh kha Doctor thiam tak Doctor Fela a lo ni tawh a. Nikhat chu doctor te beidawng chuan a hnenah chuan nula damlo chanchin chu an hrilh a. Doctor Fela chuan damlo chu khawia mi nge tih te a zawt a. Doctor doctor ten an khaw hming an han hrilh chuan Doctor Fela chuan a naupan laia hmeichhe naupang pakhatin bawnghnute a pekna khua kha a ni tih a hria a. A rilṭam laia ei tur petu kha hre chhuak uar uar a, rang takin damlo en tur chuan a kal ta a. Umm, tah khan le, kha a tir khan kan hre tawh rawh, Fela kha naupang fel tak sikul kal chak ah a thil zawrhna atang te a lehkhabu te lei a sikul kala lehkha zir thin ni kan tih kan hriat tawh kha tawh rawh. Kha vang khanin Fela pawh kha tunah chuanin a lehkha zir te kha a lo zir zo tawh a, doctor thiam tak maw tilai hianin doctor leh doctor te hi ka rawn sawi fiah lawk teh ang. Chu kan hmu a, Mizo tawng chuanin doctor, D-A-K-T-O-R, Doctor tih kha kan hmu a ni maw? Doctor, Mizo tawng chuan doctor kan ti a, sap tawng English chuan doctor, doctor kan ti, D-O-C-T-O-R, doctor kan tih kha a ni a, mahse Mizo ah chuan doctor tiin kan sawi a ni maw? Kha ka lo sawi pawlh ang chin khan keimah pawh khan kha kha kan lo hriat ve turah chuanin Mizo tawng chuan D-A-K-T-O-R, doctor kan ti a, English chuan doctor kan tih ang chi kha a ni aw. Tichuan le, tichuan Fela chu tikhanin Lehkha te kha taima taka zira sikul te tha taka a kal thin avang khan tunah chuanin doctor doctor thiam tak kha a lo ni ta a nih chu maw. Tichuanin ah hmeichhe no hmeichhe ti laia hmeichhia a naupan laia amah ah bawnghnute no khat petu kha tunah chuan dam lo a nih kan tih tawh kha tawh chuan kha a dam lo vang khan doctor hrang hrang te pawh khan beidawn tawh hnu khan a tawh pah khan doctor Fela hnenah khan a chanchin khan hrilh ta. Khatia chanchin an han hrilh a, doctor Fela'n a chanchin an zawh vel khanin a naupan lai a ri theih laia khami Bawnghnute no khat lo petute khua kha ni tih hriat khanin maw a rilruah khan a lang lian ta em em a tichuanin va hmuh vat kha rang taka dam lo en tur chuan a kal ta a ni maw? Tichuanin kan chhiar chhunzawm reng nge thleng zel. Tichuan Doctor Fela chuan dam lo a han hmuh chuan tunge a ni tih a hre nghal mai a, tunge a nih kha a hre nghal mai a, a naupan laia bawnghnute in tur petu kha a ni tih hria a, a khawngaihna kha a la hre reng a ni. Doctor Fela chuan theihtawp chhuahin nula damlo chu a enkawl ta a. Nula damlo chu a lo dam a, damdawi in atanga a lo atanga a chhuah a lo hun ta a. A re theih avangin nula chuan damdawi in awm man pek tur pawh a nei lo va, engtin nge ka tih ang aw a ti a, a lungngai em em a. Umm tikhanin Doctor Fela khanin kha damlo kha An naupan laia bawnghnute petu kha a ni tih kha a hre ta tichuan theihtawp chhuah khan a enkawl ta tichuan a lo enkawl dam ta a, damdawiin atanga chhuak thei hial khanin leh natna te pawh neih tawh loh khan kha nula kha a enkawl dam ta a nih chu maw. Tichuan mahse kha nula kha a lo re thei a lo re thei tawh em em a, chu lo baka i enkawlna damdawi man te lo tam tawh avang khanin hmun rei tak a lo enkawl tawh avang khan pawisa tam tak khan siang tawh a, Kha damdawiin atanga a inenkawlna tur pawisa, a inenkawlna damna man pawisa pek tur pawh kha nei tawh lo vang khan a lo lungngai em em a nih chu maw? Chuan chhiar chhunzawm ang. Doctor Fela chuan nula hriat loh hlanin a damdawiin awm man chu a lo pek sak diam tawh a, damdawiin awm man ziahna lehkha nurse in a rawn pek chuan nula chuan en pawh a en tha ngam lo va, a rilruin a tam awm si a, engtin nge ka tih ang aw a ti a, tap zawih zawih a. Umm, kha nula kha a lung ngai em em a, mahse doctor fela khanin a damdawiin in enkawl man zawng zawng kha lo pek lawk sak vek tawh, lo pek sak vek tawh tih kha hre si lo a, a damdawiin lehkha, a damdawiin bill tih ang aw, pawisa chawi zat tur nurse ten an han pek pawh kha la en ngam lo ni maw, tam a tam kha ring lutuk a pawisa a neih bawk si lo, a lung ngai khan maw tap zawih zawih ringawt mai nih chu, chuan kan chhiar chhunzawm leh ang. Lehkha rawn petu nurse chuan a ṭah chhan chu a hria. Nula hnenah chuan, I damdawiin awm man kha i pek a ngai tawh lo, doctor Felan a pek sak tawh che, a ti a. Nula chuan mak a ti em em a, a lawm bawk si a. Nurse hnenah chuan, A va mak ve, doctor Fela chu ka hmu thei angem aw? a ti a. Nurse chuan, Aw, hmu thei e, saw saw office a ni a, a ti a. Nula chuan doctor Fela hmu tur chuan a kal ta a. Umm tikhan nurse te khan thil awmzia khan hrilh ta khan nula hnenah khan a damdawiin awm man zawng zawng te pawh doctor felan a pek sak vek tawh a ni tih khan hrilh ta. Tichuan mak kha ti em em a doctor fela hmu tur chuan a va kal ta a ni maw? Tichuan le a tawpnaah chuan nula chuan doctor fela hnenah chuan a thiam ang angin lawmthu a sawi a, doctor fela chuan. Hmana naupang rethei tak kan nih ka nih lai khan tui in tur ka dil che a, ka chunga i i ngil neihna kha ka la hre reng asin maw, ka chunga i ngil neihna kha ka la hre reng asin, a ti a. Doctor Fela vek chuan, Bawnghnute min lo intir pawh kha ka theihnghilh ngai lo, a ti a. A nuin a naupan laia mi khawngaih thintu chuan khawngaih an hlawh ve thin a tih te kha nula chuan a hre chhuak a, hlim takin a hawng ta a. Umm, tikhanin a thawnthu chu tawp ta tiraw, a zirtir tha khawp mai tiraw kha. Hmana an naupan laia naupang Khawngaihthlak tak, rilṭam tak a lo ṭanpui, a lo puihna avang khanin heta lo nula hnua pui a ngaih hunah khanin amah ṭanpui lettu kha a hmana a lo ṭanpui tawh kha a lo ni ve ta a ni maw? Hmana bawnghnute no khat a lo pek fela kha tunah chuan doctor amah ṭanpui lettu kha a lo ni ve leh ta tihna a nih chu tiraw? Tikhanin kan zirlaina tum ber chu mi chunga ṭhat kan chhuah te, mi chunga Mi rethei te kan khawngaih te, mi tanpui ngai te kan tanpui te khanin maw keimahni pawh kha tanpui kan ngaih hunah te khatiangah khan min lo tanpui let tu te khan lo ni ve thin a ni maw. Chuvang chuanin midang te tanpui te kan ti thin anga kan nu leh pa te kan tanpui a, kan unau te kan tanpui a, kan thian te chuan kan hmelhriat ngai loh mi rethei zawk te pawh kan tanpui thin ang maw kha kha. Nakinah keimahni ngei pawh tanpui ngaih hun kha kan awm ve leh thin avang khanin keimahni ngei pawn tanpui kan mamawh thin avang kan ti khanin midangte pawh kan tanpui ve thin tur a ni maw? Midangte tanpui phut vang ringawt ni lovin midangte tanpui kha thil tha a nih avangin midangte kan tanpui ve thin tur tihna a nih chu maw? Vawiina kan zirlai chu pawimawh khawp mai tiraw? Tichuan thu pawimawh te tih kan hmu a, rethei, R-A-T-H-A-E, rethei, rethei chu Kan hrethiam mai tawh rethei tih chuanin thil te pawh nei lo zawk, ei ei leh in tur tha te pawh nei thei lo te tih ang te kha rethei mihring kan tih te chu nia kan rethei tih inchen chu inang lo mai thei a, mahse rethei awmzia chu tawh hetiang khan thil ei leh in tur te Thil leina tur te duh ang ang nei thei lo ang te kha aw tih ang te kha kan hrethiam mai awm e. Chuan rilṭam R I R E L T A M rilṭam hei chu pawh sawi feh ngai lo tawrh a rilṭam chu thil kan han ei loh deuh chuanin kan pum te rawn ri ruih ruih a kan ril a ṭam ṭhin tiraw tih ang kha a ni mai hei chu kan hrethiam vek. Khawngaih K H O N A I H khawngaih hei pawh kan hrethiam tiraw khawngaih chu entirna mi Damlo te kan hmuh ten kan khawngaih em em thin a tiraw? Chuan emaw mi eitur tha nei lo te emaw thawmhnaw tha vak lo nei thawmhnaw tha nei lo ang te kan hmuh te khan kan khawngaih thin tiraw? Entir nan bazar ah te mitdel te kawng sirah te kut te an lo dawh thin a kan khawngaih thin tiraw? Khatiang deuh khan khawngaih chu kan hrethiam mai awm e. Chuan A dawt leh chuan khirh, K-H-E-R-H, khirh tih kha kan hmu a, tilaiah hian khirh chu a sap tawng chuan difficult kan tih harsa maw, kan dinhmun a khirh hle mai a tih chuan an tih chuan kan dinhmun a harsa hle mai tihna maw, harsa thil harsa sawina a ni mai aw. Chuan dawt leh khan beidawng kan hmu a, beidawng pawh nachinah kan sawi tawh B-A-E-D-O-N, beidawng chu nachin khan down maw, thil kan beidawn hun chu tiraw lehkha te kan han zir kan han thiam theih loh chu kan beidawng thin tiraw ka tih ang deuh khanin emaw games kan khel a kan chak theih loh lutuk chuan kan beidawng thin tiraw ka tih ang deuh khan beidawng chu kan hrethiam mai awm e. Chuan dawt leh chuan petla P A T L A petla petla awmzia chu entir nan dawrah kan va kal ta a thil lei turin Pawisa kha kan lo keng daih si lo, uai uai lei tur kan kal a, chenga chauh kan lo nei si a, uai uai lei kha kan duh si a, chuanin chenga kan pe a, chenga chu kan bat a, chuan inah kan haw leh vang vak a, nute hnenah chenga dang kan va dil a, chuan dawr neitute hnenah khan kan va pe leh ta a, chuan uai uai man chu kan va pe tla ta a ni. Tiraw khatiang deuh khan pe tla chu thil kan bat te a man kan va pek leh a, kan pek zawh vek khan pe tla ang kha a ni mai aw. Tichuan tih tur te tih kha kan hmu a, hei hi in rawn ti ang a, answer ka sawi ang a, hei chiah hi in rawn submit a ngai, a bak hi chu exercise dang hi chu in lo ti ang a, in textbook ah hian rawn submit kher a ngai lo, tih tur te pakhatna chiah hi in rawn submit ang aw, in notebook ah in rawn ziak ang a, heng zawhna te hi han chhang teh tih a ni a, hmeichhe naupang khan Fela kha eng nge a pek? Tih chu hmeichhe naupang chuan Fela chu bawnghnute no khat a pe a ni tiin rawn chhang aw. Hmeichhe naupang chuan Fela chu bawnghnute no khat a pe a ni tiin rawn chhang ang. Tichuan, Awna, hmeichhe naupang khan Fela kha engati nge bawnghnute a pek? tih a ni a. Hmeichhe naupang khan Fela chu a rilṭam tih a hriat avangin bawnghnute a pe tiin in rawn chhang aw. Hmeichhe naupang chuan Fela kha a rilṭam tih a hriat avangin bawnghnute a pe, bawnghnute in tur a pe tih ang aw. Tichuan, Bina, Fela kha a puitlin hnu khan eng nge a nih tih kha nia chu kan hre vek. Fela chu a lo puitlin chuan doctor thiam tak a lo ni. Maw doctor a lo ni emaw doctor thiam tak a lo ni ta a ni tih ang. Tichuan Chawna chuan Fela khan midangte a khawngaih ve em tih chu Fela chuan midangte a khawngaih ve tiin rawn chhang mai ang aw. Tichuan tih tur te pahnihna chuan sawi ho rawh u tih kha a ni a, rethei leh tanpui ngaite in tanpui ve thin em? In lo sawi ho ang, mi rethei te leh tanpui ngaite in tanpui thin leh thin loh kha aw. Tichuan tih tur te pathumna chuan in classroom kha en la i thil hmuh milin a kar awl te hi dah khat rawh tih i ni a, hei chu class kan kal lova chuvang chuanin kan ngaihtuahna kan seng anga maw kan han mai mi chhing vang vang classroom awm angin ka inngaihtuah anga ana dawhkan a awm maw dawhkan enge dawhkan engzat nge awm in duh duh in rawn chhang mai aw. In duh dan dan hi chu in chhang thei chu ka sawi ang khan rawn submit kher a ngai lo aw. Bang rawng chu a ni, bang rawng kha eng nge in mitthlah khan eng ang rawng nge in hmuh tukverh a awm, engzat nge awm in rawn mitthlah anga in in han mim chhing vang vang tukverh awm ang zat a in ngaih kha in ziak mai ang aw. Zirlai kan awm, zirlai engzat nge kan awm, kan awm hei chu 40 kan awm a, kan class ah zirlai 40 kan awm kan ti mai ang. Kan zirtirtu chu A ni, tunge in zirtirtu hming? Keimah chu Sir Nicky Vanlalpeka ka ni a, in duh leh Sir Nicky a pawhin ti thei, duh leh Sir Peka pawhin ti thei ka chu in thu thu aw. Umm, tichuan tih tur te palina heng zawhna te hi a chhanna nen thai zawm rawh tih a nia a ni a, Ana engvangin nge zanah kan mut tih chu engvangin nge zanah kan mut? Chawlh hahdam kan mamawh avangin aw engvai nge kan mut thin zanah te chang phei chuan mut peih loh deuh chang te kan nei thin mahse chawlh hahdam kan mamawh avangin a ni maw? Engati nge bawnghnute kan in maw? Engvangin nge bawnghnute kan in chu ruh a tih chak avangin maw? Ruh a tih chak avangin a ti ta a, kha mi lo pawh bawnghnute chu thatna tam tak a awm a, hrisel nan te ta te tha a tichuan kan ruh te a ti chak a maw kha avang khan kan in thin ni kan taksa tan that avang khan maw? Engvangin nge ni hi sat em em? Ni sat em em chhan chu mei a nih avangin a alh vut vut reng avang khan sa em em a ni tawrh a. Chuan chawna engvangin nge zan hi a thim? Zan thim chhan chu ni a awm lo avangin maw? Ni kha chu awm reng tho mahse khawvel kha inher a, kan awmna lampang khan ni kha hnuchhawn ri avang khan maw? Kan ni ina kan awmna lama en rih lo avang khan zan a la chu thim thin ni maw? Engati nge chhiarkawp kan zir? Chhiarkawp kan zir kan zir chhan chu thil chhiar a tih awlsam avangin maths kan zir thinna chhan chu Thil chhia maw, belh leh paih maw, addition subtraction kan zir te, nakinah kan la zir tur time te pawh kan zir tawh, time table te, chuan division multiplication te kan la zir dawn khatiang thil numbers number te khatiang hrang hrang belh leh paih te, pun tir tih te khatiang hrang hrang a awlsamna khan kan zir thin a ni aw. Tichuan le, a chunga mi ang hian enga ti nge tih leh engvangin nge hmangin zawn han siam teh tih a ni a, a hma mi ang khan in duh duhin rawn ziak thei. Enga ti nge ni a sat tih te pawhin zawt thei, enga ti nge chaw kan ei thin te pawhin ti thei, engvangin nge kan inbual thin te pawhin ti thei kha chu in duh duhin rawn chah in rawn ziak thei ta in aw, chu ka sawi ang khan rawn submit kher a ngai lova, chuvang chu in duh duh danin lo ziak ang. Chuan tih tur te pangana a hnuaia thu hi vawng rawh tih a ni a, a hnuaia thu hi vawng rawh, by heart rawh tihna maw, vawng rawh tih awmzia chu by heart rawh tihna. Lak aiin pekin lukhawng a nei zawk, L-A-K lak, A-I-E-N aiin P-A-K-E-N pekin L-U-K-H-O-N lukhawng a N-A-E nei Z-O-K zawk. Lak aiin pekin lukhawng a nei zawk tih hi by heart rawh a ti a. Chumi awmzia chu mi tanga mi hnen atanga thil kan dawn aiin mi kan va pek hianin maw awmzia a nei zawk tihna a ni. Maw chumi chu kan sawi fiang a. Entirnan min present min pek te chuan kan lawm em em a, kan hlim em em thin a ni. Mahse chu ai mah chuanin midangte present kan pek te, midangte duhzawng tak thil te kan va pek khan keimahni kha kan hlim zawk thin a ni tiraw? Khatiang khanin mi hnen atanga thil dan ai chuan midang petu atang zawk hianin maw awmzia nei zawk kan hlim zawk a nuam pawh kan ti zawk thin a ni tihna ang kha a ni. Maw chuvang chuan hei hi in lo by heart ang tihna a ni chu aw. Pek lak aiin pekin lukhawng a nei zawk. Mi hnen atanga thil dan ai chuan midangte petu a tan zawk kha a nuam zawk a, a hlimawm zawk a ni tihna a ni chu aw. Tichuan kha kha vawiina kan zir lai kan zir theih te chu a ni a, thil tha tih, midangte tana thil tha tih, midangte tanpui chungchang kan zir kha kha kan vawng tlat anga keini Calvin School student te chuanin midang tanpui ngai kan hmuin kan tanpui thin anga, midangte min mamawhtuten awmin kan pui thin anga, mi chungah te that te kan chhuah anga tikhianin kan nun Maw, chu chu Pathian duh zawng tak pawh a ni a, midangte tanpuitu nih kha maw? Chuvang chuan khatiang midangte tanpuitu leh midangte tana thatna midangte chunga kan that chhuah thin turin keini class two student Calvin School a mite chu kan inzirin kan inchah a nih chu maw? Lehkha zawng kha vawiina kan zirlai zir theih te a ni a, chuan tih tur te pakhatna kha in rawn ti ang a, in rawn submit ang. Tih tur te pakhatna chauh submit a ngai aw. Thank you class.